Awle, tun hunah hianin Pu Zothansanga ropui chhip ami nen kan han inkawm dawn a ni a, an inhrang luah chanchin vel kan han ngaithla dawn a ni a. Amaherawhchu tun hnaia thil thleng a ni lo a heng vela hi hmanlai thil thleng a ni a, tunah te chuan Kohhranah inhmangin an in pawh a hrang tawh lem lo va, chhungkaw pangngai tak niin ropui chhipah an cheng mek a ni tih kha thuma kan sawi ni sela a tha ang e. Engpawh ni sela a hmasain ka pu Zothan chibai le. Aw chibai le. Hei zanin ah inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak a, i chungah lawmthu ka sawi hmasa ni sela. Hei In inhrang luah chanchin vela hi ka lo ral hriat a ni a, han hriat chian ka chak hle mai a. Engpawh ni sela zanin chu ngaithlatute tan in inhrang luah chanchin vela kha a tir deuh hlek atangin hmanhmawh miah lovin ngaithlatute min han hrilh dawn a mi? Nia, an sawi mai ni ang chu. Amaherawh chu ting lampang han sawi hi nuam hi ka ti lutuk lo a. Aw. Amar chuan tih takah chuan kan sawi mai a ni ang a. Eng pawh ni se ni e, a bul rep keimah tun chin atangin kan sawi mai ang a. Aw. Hma daih a thil changa thil thleng tawh chu a nia. Amar chu ka tun chinah kan sawi ang a, tin ngaithlatute pawh min lo hriat sak che ka chu tawngkam te hi kan thiam lem lo a, ngaihthlak pawh nuam lutuk lo maithei bawk a ni. Chuti chung chuanin min lo ngaihthlak sak hram hram tur te pawh khan ngaithla tu te pawh khan ngen ve ni sela a tha ang e. Hei kum 12 ka nih hma lampang zawng khan chuanin ka pa hnen lamah phaileng lamah ho kan awm thin a. Ka pa leh ka nu hi engmaw harsatna avangin an pum reng thei lo vang khan an inthen ve a, khangte ni vang khan ka pa hnenah ka hun hma lampang zawng ka tet lai kum 12 hma lam hi chu ka hmang a, ka chumi hnu lampangah hei ropui chhipah ka nu hnen lamah kan han thleng chho a, tam takin an lo hre lo mai thei a ropui chhip hi Mamit district a awm a ni tih kha kan sawi lang tel duh bawk ni sela. A chhang. Eh, khawi nge district, khawi district nge tih te hi awm thin avang hianin kan sawi lang ve duh hrim hrim a ni chu. Tin, ka aw hi a chak lo lutuk a, ka lo hritlang ve deuh bawk nen. A ngaihthlak pawh nuam lutuk lo ang. Chungte nih vang chuanin min lo hrethiam hram hram ula ka duh khawp mai. Ale, ale. Hei kan inhmun hi a mak khawp mai a, tunhma chuan an sawi neuh neuh hi tam a, kan tet deuh lai atang tawh pawhin ka tawn chin atang chuanin keimah ngei pawh hianin vawi khat chu han hmuh kan nei ve a. Kan thianpa kan thianpa nu hi ropui chhipah rau rau hian veng thlang lampangah veng laiah khuan a awm a, chumi A boralna chuan ka nu hian min hruai ve a, kan nau kai ka naute te leh zual deuh te hi an awm avangin anmahni ringawt a awm mai kha a dikin ka nu in a hre lo vang khan i lo han haw chho mai dawn a ni i ti a, chuan ka haw chho ta i ti tawh mai ang. Zan 12 hnu lampangah chuan kan in ka thlen dawn hianin PHE hi kan let leh det ang a, kan inawmna hi Ropui chhip a kal tawh chuan in an hria ang a, hotel hmun ropui chhip veng lai laili takah hian hotel hmun kan nei thin a, chumi chhak lampangah chuan kan awm a, hla lo te ah hian chumi mual chho hotel zawn chho chu a ni kan awmna chu maw. Chutah chuanin kan in bul ah tak hian PHE quarter mau tluk Mau tlawn tluk pawh a tling mang lo hian kan inthenawm a, in si lo chauhin kan awm a. Chuan kan in han luh chhohna lai tak hi step in a lut chho a, koh chho ve deuh euh euh hian hrui lo tein chutiang chu kan in awmna chu a ni a. Chuan kan kawm chhakah hian ka pi te an awm a, kan kawm thlangah hian Pu Khawliana Rapuichhip Middle School Head te an awm bawk a, chuan chutiang chu helaia kan inawm dan kan inthenawm dan te chu a ni a, chuan zan khat chu chuta ka haw chho ka thianpa nu boral te in atanga ka haw chho zan dar 12 vela ka haw chho chu kan thenawm te kawt ka thleng PHE kawt ka thleng chho kan in luh dawn hnaih lampang. Step ah tak hian palian deuh mai hi a lo thu run mai a, ka hlau khawp mai a chumi tum erawh chuan ka pal tlang ngam ta lo a ni kha erawh kha chu. Kawng laiah hian a lo thu a khat hmuah mai a, ka tlang ngam ta ngang lo a ka let leh ta chuanin kan thenawm te inah ka zuk kai tho chawp a, ka riak ve ta ringawt mai ni. Hemi zan kha chu ka hlau ve ngang mai. Chung chu heng laia thil lo awm tawh dan te an ni a, chuan a chang chuanin kan inah te, kan in bulah te hianin zan leh dar 12 hnu lampang dar khat leh dar hnih inkar te, 12 dar khat inkar tih vel bawr hi a rawn chet dan tlangpui hi ni thin a. Chung velah chuanin thawm hi rawn nei thin a, chang chuanin thil rit tak tak pu a rawn kal chawk chawk hian a rawn chho thin a tikhanin kawt laiah hianin thing zei pu a rit ti lutuk pu zo tawh lovin a kan keuh dawp ang mai te hian innghawr dawp te hian a rawn keuh thin a chutiang te chuan a rawn ti a kan in mai hi ni ta lo ta kan hriat hian chuan kan thenawm te in thum hemi in len thum hian kan hre thin kan hre tlang vek thin a zan in ang vekah hian chuan a hre tur te pawh hi kan muhil thei lo a kan meng deuh vek thin a a hre tur taka te hi chhungkhatah pakhat zel ang hi ni deuh ber mai tiang hi kan lo meng thin a heng heng kan hre thin a a chang chuanin Pitar hei ha hui ha te hi a chho a, tian a vei a vei a, a chang leh Alkadra barrel hi tun hma chuanin tuizem tha te kan la nei lo a, Alkadra barrel te hi kan tuizem neih te an ni mai a. Chung te chu kawm chhakah hianin kan tung a then a tlu a kham phei zawng hawn te pawh mate a han zal a, a then a tung zawng a hawn han tum te pawh kan nei a, khang kha kan ruahtui khawl ve na te a ni mai a. kan tui dah thatna. Heng te hi a nam lum thin a, a ri rum rum thin a, kan in piah mualah hian kan opposite zawng tak hian Pu Chhinga te an awm a, anni hi ui an vulh a, anni hi anni ui hian a rawn boh vak hian a reh leh mai thin a, tiang te chuan helai hmun hi a lo awm hrep tawh thin a maw? Chuan tum khat erawh chu Mak ve ang reng deuh mai chu hei kan kawm chhakah hian ka pu te nachina ka sawi tak ka pu la la te kha. Lo nei mi te kan nia ram an riak thin a, tikhanin an ram riah chang hian a fate ho hi a mipa te hi chu mipa pathum leh hmeichhe pahnih nei a fate hi a mipa pathum te hi chu an leng lam ve ang reng a fate hmeichhia te ho hi an awm a ni ve mai a. Hetiang thawm lo awm ve thin te nih thin avang hian hmeichhia deuh chuan an lo hlau ve thin a ni. Kan awmna tak hi kawngpuina pawh lo vang hian laili hle ti lo chuan mi hian an tlawh lutuk lo thin a, mi kal ka lo deuh hlek hi kan ni deuh a niang. Mi hi engmaw thil tul te ni lo phei hian chuan an rawn kal mang mang vak lo a ni. Thil zuar ei lo vel te chhunah hian an rawn kal a, tianga thil tul te ni lem lo hin chuan tlawh hi hlawh lutuk lo thin a ni. Hei tun thleng pawh hian a la ni deuh a, helai thu ah hian chuanin engmaw te a nih loh hian chuanin leili hle ti loh hian chuan a reh ang reng. Chutiang deuh chu kal kha rem lo deuh hi a nihna te pawh awm te pawh a nia nge ka ti a. Tun thleng te pawh hian engmaw tul fe a nih loh hian chuan kal mang mang vak lo a ni. Tiang chu chu a dinhmun a ni a, chumi chutiang chu kan dinhmun a ni. Chuanin tumkhat chu Ka pu te chu ram an riak dawn a, 1992 kum niin ka hria. Aw khami kum khanin lo an nei a lunghret tlangah. An nupa khan an ri a ngai ta sia an hnan an chul bawk si a. Chuan keini kha naupang naupang ti la naupang tawh lo tlangval tleirawl chho kan ni tawh. Kan tlangval tawh a nih chu ve a. Hei Sanga I u te ho hi an khua har thin sia, nutla te ho hi an leng ve duh thin bawk sia, i lo han awmpui ve thin dawn a nia aw a ti a, e ni teh reng mai ka ti a, chuan ka lo han lenpui ve thin a, maw chang hin chuan an khua har a, a hlau te pawh hi an hlau ve deuh thin a, zanah hin chuanin khang te ni vang khanin ka han leng ve fo a ni kei pawh chu, chuan zan khat chu Lalfani nen chuanin kan inkawm ta chu Lalfani chu taka hriatpui taka chu. Sangha zakua sawmkua leh pakua kum khan chatuan ram min lo pan san tawh a, chuanin fanu Sente a nia tunah hian ani chu la dam a, Aizawl lamah hian an awm a maw? Chumi ah kan hriat laia a nau pawm a chu nia, tunah hian ani pawh Aizawl lamah chuan a awm a maw? Chu chuta kan hriat chu mak hi kan ti khawp mai a, an in hi Feet 24 bial vel anga a ngaih theih awm e, 24 bial vel chu nia mahse L shape ang hian a awm a ni. L shape angin a awm a, a chhak lampang a han elna lai kha choka an hmang ta, thlang lampang sitting room ah khati khan an sem sawm ve ta, chutah chuan tlem a han hmuh theih loh kil deuhah hian choka ang deuhin an extend kual leh ta, chu chu a han puk tawh a ni. Sitting room atang chuan han hmuh theih loh chu lai takah chu an chhungah mah ni se maw? Chutiang chuanin an inawm dan kha a nia. Zan khat kan han inkawm a kan titi kan titi lai khanin zan dar kua leh a chanve pel tawh dar sawm bawr vel kua leh chanve atanga dar sawm inkar vel a nih ka ring a. Chutah chuanin an choka bel bawm an hun an bel dah vel te Ang kha a rawn ti tla ri rum rum mai a, ri rum rum mai a. A ri ro chiah tih khan khami an bel bawm sirah hian frame tukverh frame hi a awm a, chumi darthlalang chu an rawn a rawn chhun tliah chuai chuai mai a ni. Kan phawk khawp mai a, kan hlau a nih chu. Khatia rawn ri ta rum rum mai kha han enfiah rawh awm i tia. A mipa zawk nen a na ina ka ngam lo han tih thu kha awm hlei hek lo le. Hlau chung chung khan ka han en fiah ve a, ka han thleng chho a, bel pakhat mah hla hi a awm bawk si lo a, frame pakhat mah inhawng a invaw keh tur a awm bawk lo a, frame pawh a keh bawk lo, darthlalang keh pakhat mah a awm bawk lo a i ti mai ang. Khatiang khan engkim mai kha fel fai deuh khan a lo awm lawi sia. Chuan mak ka ti lutuk ka inher ta. Khami a han tekel leh ka han luh chhohna in tekel chung takah hian electric bulb hi a inkhai ta. Ka awmna chung taka mi chiah kha thi a ni. Electric bulb kha ka han her leh chiah kha a dang chu la eng vek tho. Chuan kan pen thla leh pen hnih khat vel ka pen thla leh tih khan a sirah khami An in la sir deuh si ka chhuk thlakna zawn ah chuanin dawhkan hi fit li nge fit nga ka chiang lo chutiang vel tur chu lian ve pangngai tak chu ania bial hi an nei a an chhung khan rual ve deuh vang khan dawhkan pawh te a chhe lutuk lo maw current a awm avangin table lam te pawh chu chhit a ngai chuang lo ta chhit loin tikhan a laiah khan a awm loh palh pawh chhit mai thei tur khan an dah a ni. Chumi chu a zawn ka thlen tak khanin a chim ni ringawt a kha chian phawi an a phawi dawk a, chhuat lai khan a rawn vawm teh thla chuai mai a ni. Mihring pawhin tian chawi nawlh ila tian a chim ni ringawt kha chhuat lai vawm chawr ila kha tiang kha kha teh deuh ber a awm dan chu maw. Chuan ka hlau khawp mai a. Chak deuh khanin ka kal pel ta, Lalfani awmna lamah sitting room ah chuan ka kal ka kal that a, Lalfani pawh kha lo mang ang tawh lo hlau lutuk kha a lo khur ve a ni, ani pawh kha tiril hi khur nasa a ni. Mi lo kuah chung chung mai a tlan chhuak ang tlan chhuak ang kan tia, kan tlan chhuak ta e, kan let leh lawk nge khami hma khan thil pakhat awm a awm a, A fanu kha chu nausem te a pawm a, a fanu la tha chuan khi tih chu khuma mut a ni thlang lampang sitting room thlang lampangah khanin bedroom an nei ta tah chuan naute chu mut a ni. Chumi chu kan theihnghilh ta a ni. Biakin peng kan thleng phei ta kha min kuai ding chawt mai a, he sang ding ding rawh ding rawh tih eng nge ni ta kha tia naute kan theihnghilh a tia an lak leh ngai ta sia ka chak lo khawp mai a ka phur lo khawp mai a khatia va la leh tur khan kan chhuah dawn lai tak khan Khami in kan chhuah dawn a, chhuak ang chhuak ang kan tih lai tak khan anmahni awmna in bik in dang kha eng vek si khan anmahni in bik ngat phei kha chu a thim vek tawh leh nghal a, kan chhuah dawn khan maw? Khatia thim a hlau chung chung a tlan chhuak kha kan nia. Chuan kan han let leh ta biakin peng atang khan kan va luh leh dawn tak khan chuan current kha chu anmahni in pawh chu a lo awm tawh a. Sitting room zawnah tak khan mihring vei hi inchhungah khan a awm a ni. Kal ri thap thap a. Chuan kawngka kan han hawng che kha sitting room a vei si kha kan hawn rual khan mihring ni se hmuh loh chi ni lo, hmuh loh hman pawh a ni lo. Khati khawp khan kan lut a, kan han hawng nghal rawk kha a ni si. Mahse, tumah khan lo awm lo a. Bedroom a naute a mut a kha kan inkawmna thutthlengah khanin tui em em hian a lo mu a nih chu mawni. A mak A mak hle mai a. Ka ti khawp mai. Ha ha. A hlauh pawh ka hlau ve. Kha kha chu kei pawhin a mak ka ti piah lampangah khan maw. Kan tleirawl chhuak tawh kum 18 bawr vel te chu kan ni chho ve dawn tawh a ni, kan tlangval ve tawh ang a ni mai a maw? Tiang hun lai ni tawh kha a nia. Chu chu mak kan ti khawp mai ve a na. A nu leh a pa te ram an riak bawk si a, mah mai a nih leh nghal a, u a nuta te ho zawng zawng kha khami lai khan an leng vek bawk si, kan pahnih chauh a, khatia awm kha kan han ni bawk si nen maw? Tiang te chu helaia kan han hriat te chu nia. Tin, chu lo pawh hei hnar kan tih ang chi te pawh hi a awm ve thin a. Chuan uaime te tih ila, uaime han tih ila tha lai rual kan ni tih ni ber ang chu uaime ang huap huap a va tih ni lem lo khan tha lai rual ho hian kan chang thin a. Mahse kan chang chhuak thei lo kha pawh kha. Tian a rawn hnar a patling tui lutuk a mu a, a hnar thlawrh thlawrh ang hian a rawn hnar a, kan han enna awmna lai nia kan hriat a insawn zel a chang leh inchhung kil khat a awm a emaw kan ti kan han en hian pawn lamah te inhnuaiah te inchungah te tikhan a insawn a insawn kual thin avang khan thalai rual ho khan kan chang ta khatia kan han chang a kawmthlang ah inhnuaia hnar nia kan hriat khan a then kan chhuk thla a. Inhnuai miten kawmchar an ti, kawmchar lam a then in ti khan an va chang. Khati kan hriat khan inchungah niin kan hria, inchungah then lawm tawk an awm khan khati kan han insiam darh vek khan hetah thlang deuhah in hnaih loh deuh thlang deuhah te khan a insawn leh daih zel a. Chutiang chuanin a awm thin a, mak hi kan ti thei khawp mai kha pawh kha eng nge nih pawh kan man chhuak ta lo ni kan hmu ta miau bawk si lo a maw. A nih leh khalaiah khanin maw zan in han mut chiah ti ila a zan rei te pawh han ni sela, zan rei anga te in mut hnu angah hian engtiangin nge a rawn khawsak thin? Khawsak han ti ila chutiang baka han thawm han nei vak em em chu nei lem lo. A changa heti inchhunga mut hlana a rawn vei tih vel te hi chu awm ve tho a. Inchhung dung han vei ang chi te, han ri rawk rawk ang chi te, thingpui lum ni awm fahrana thil han khawih vel te hi chu awm ve tho ta. Mahse heng te hi chu chuti teh vak chuan kan lo ngai pawimawh vak lo ta zawk a maw? Hriat chhan te nih vang khan. Chu chu keimahni mai hi kan ni emawn chu ka ti mahse kan lo ni chiah bik lo, an lo sawi ve tho mai a thenawm te pawh khan maw? Mahse va tho ila engmah han hmuh tur leh danglam kha awm chuang bawk si lo a. Ka nu phei khan chuanin a thih mi boral san hma khanin kan tet laia ka awm ve hma atang tawh a thil a sawi danah phei chuan hei kan in bul piah lawkah hian zawngṭah kung lian deuh hi a awm a, chuta tang chuan sawi fate pawh hi thlawk chhuak thin a ti a, chungte chu min hrilh dan chu a nia maw. Umm, Uaime khawtlang meuhina duty a kha tia an en a nih kha chuanin A tak a ni tih kha ngaithlatute paw'n an chiang tur a ngai ila, khalaia kha chu a khaw mite pawh han zawt ila, ka Pu Zothana thusawi hi tak tak a ni tih lai kha kan sawi leh ni se. Eng pawh ni se la maw ka Pu Zothan? Khami in hrang piah lamah khanin tun hma in nupa in ram chhuah te pawh han ni se la, hmun dang te pawh han ni se la, eng emaw thawm ang chi te thil mak lampang han tawn ang chi te hi in la nei em? Aw, han sawi dawn chuan a awm chu awm ve tho maw? Aw, pakhat chu kan sawi leng a, a la deih tur ah ngai ila. Mak ve deuh mai pakhat kan tawn chu, kan nu, kan nu hi Darngawn khawchhuak khu nia, West Darngawn. Chuanin hetah ropui chhip lamah kan hal ngai mai erawh chu In leh lo te kan nei tha lo a, in leh lo te kan nei that thei tak ah tiin sum leh pai te han dap dan te kawngin sumdawnna te pawh han bei dawn ila tha nga center atan hian Sabual lampang atang sawn chan chin ila kan tia South Sabual ah sawn kan pem phei a ni. Kan nupa chuan kan va awm a, chutah chuanin kan awm tirh khan lo neih hman a ni lo a, kum laklawh ve deuh a awm kan nih vang khanin eizawn kha kan nei ve vang khanin mi hnuaia han ti tur khan hmelhriat te kan ngah lutuk lo bawk nen mahni theih ang angin thiam ang angin sum leh pai te pawh kan zawng hring a ni mai kan tia lui dungah kan khawsa thin a ni. Luiah khan chengkawl te kan zuk man a tikhan zan dar A chang chuan zan hnih te kan riak a, zan khat te kan riak a, khatiang khan kan zu khawsa thin a tutah khan. Tum khat erawh chu mak kan ti khawp mai a, khitah lungdi chhuah ah khianin chengkawl chhar hianin kan riak a, chumi tum chuanin zan thum kan riak a ni. A zan tir atang reng reng khanin min rawn tih theih tawh a, kha thla khan min zui tawh hrim hrim ta zan hmasa ber atang khan kan nu hi a huai khawp mai a, ka rinai tak chuan pasal tha tam tak pasal tha kan tih pa tam tak hin chuanin an tluk lovang ka ti a, kei pawh hian ka thlamuan pui ve viau mai ka ti thin, a huai ve ang reng a kan nu hi maw. Chuan kei hi chu lungdi chhuah atanga Saitlak li chu han chak ve tak a ni, kem thum bawr vel daih a han nia. Li zawn kha li thui lutuk kha kem hnih thum vel kha han kal chhuah a, Saitlak li thlen chauh a nia. Chutah chuan zanah hian nghakuai ka han kam hi dar sawm te ka han thleng a, khami chhung zawng khan ani kha lungdi chhuah hian a lo khawsa thin a ni. Chungah pawh chuanin thawm te pawh chu a lo hre ve thin a ani pawh chuan. Kei pawh chuanin tikhan ka haw thla a, khatiang khanin mi rawn en a, tum khat phei chu ka light eng deuh hian mi rawn en a. Ka kal hlei thei lo, kawng pawh bumah ka chuang a, kawng pawh ka hmu thei lo. Mah lung bang te ka su a, ka che sual ṭhelh ṭhelh thin a ni. Mi en khalh tlat avang khan khang te ni vang khan ka thin har in khawp mai che sual lo che sual lek lek che sual lek lek khan ka thleng thla leh ta chu. Ani chu lungdi chhuah chuan a lo awm ta reng reng lo a, khutah amah khan thlangah khan buk a lo inzar a, a lo insawn tha tah khan amah khan a lo awm a. Enga tinge mi rawn en vak vak a, ka che sual lo chaw lam kawng pawh ka hmu thei hlei nen ka ti a, ka thin a rim ang reng khawp mai. Mahse erawh chu ani khan ka en reng reng lo che a ti ta mai sia. Mi rawn en lo ni la kha ti khawp khan ka awm lo ang ka ti. A mak kha ka ti khawp mai. Ani pawh chuan mak a tih deuh chu chumi zan chuan ani pawh chuan thil tam chu lo nei ve tho a maw? Hei a bula kal thep thep ang chi kha chu a lo hre ve tho mai a, khatiang chi te khan a lo kual khung ve deuh bawk a ni. A sawi leh dan chuan ama thil tawn nia mah in ha chu a sawi fiah thei zawk nga a kha ti lai kara thil lo tawn kha chu maw eng chiah nge ni kha ka zuk hriat pui lo a. Chuanin zanah khan kan dar sawm vel bawrin chu ka thleng thla a, an inchengkawl a lo man a, khatia kan han thlen thlak tawh hnu kan han tih tih a, chuti khati te ka thin a rim a mar chu ka ni lo a tih miau chuan han tih zel zui ngei na awm hek lo chu ka lo chau ve deuh bawk nen ka muthilh san ta chumi zan chuan amah kha a meng ta. Zanah khan thla kha tikhan kan mu atanga rei vak lo khan a rawn thawk leh a, a rawn vei a rawn vei leh a tih. Buk bul te te khan a rawn kal a, a ka mu ve mai teh ang a tia a rawn mu kha rei lo te a mut pawh a muhil hman lo rei lo te khan buk chung te kha a rawn beng a ti. Chuan ka va tho a ka va en leh a engmah ka hmu bawk si lo a tia mei te ka va chhawm tha leh a tia chu chuan ka muhil daih a kei chuan engmah ka hre lo a a tuk a min hrilh leh ania maw. Chuan chuti ni chuan va tha lo e ka tia zing kan tho a zanah khan kan la haw thei chuang lo a. Chengkawl chhar har hi kan ning an duh khawp kha khan la man lo vang khan hei man ngawr ngawr kan ni lo sangha bei te nena kawp kan ni vang khan kan hmanhmawh lutuk lo vang bawk a nia. A chengkawl ngawr ngawr a man a tih te chu ni la zan khatah pawh khan man nga haw daih thei chu kan ni lutuk ta. Chengkawl te a tam a, amaherawhchu kha ngawr ngawr kha ni lo, sangha te kan beih tel avang khanin zan thum riak tura kal kha kan ni hrim hrim a maw? Tiang inbuatsaih kha kan nia. Chuan a zan leh ah khan a rawn ti leh a rawn vei leh tluk tluk a, chumi pawh chu mitin a lem chuang lo bawk a kan tih engah kan ngai lem lo a. A tha ni ang nge ni lo ang pawh kan ngaihtuah chuang lo mak kha kan ti ve hrim hrim a, tha ni pawh chu kan lo la ring em em chuang lo a mak kha kan ti a ni mai khatia rawn vei rawn vei hei kan riahna kha ṭiau pho hnim pawh hnai lo thingkung pawh hnai lo ṭiau pho zau deuh mai kha a nia mahse khati chung si khanin bulah hian tian a rawn kal ṭhep ṭhep reng a mah hmuh tur awm si lo khanin a vei a vei mai ṭhin a. Chuan keini pawh chuan haw ta nge pawh kan ti chuang lo kan riak zawm zel tho a, chuan a zan thumna ah kan riah dawn zan chuan kan insawn ta tho a, a zan thumna ah chuan kan riahna hi a chak bawk si a, khutah a chhuah tui mi eu chhuah kha anmahni sabual atanga an lui kal thlakna Chhuah thlakna kha tui mi eu lui an tia, chumi ah chuanin Aizawl ho hnathawk ho riak an awm thin a, chuan an buk kha tah hian kan tah chuan riak thla ve mai la tha kan tih kha kan rilru a nia. Chuta riak tur chuan kan inchhawm thla ta chuan a, chumi kan chhuah hma chuanin engpawh ni se tlem te tal han man lei la kan nu khanin a ti a, kan han kal leh a. Chuanin a chhuk kan chhuk thla leh kha. Kan nu khan helai hi ulawng a tam mai a, kan ei khawp te chu ka man thei mai awm asin mawle tia. Nia han man la, kan man sa chengkawl vel hi ka lo zuk pu thla ange bukah kan chhuk thla tawh dawn se ka insiam fel te pawh ngai tawh lawm ka ka chhuk thlak san ta. Kan nu kha rei lo te ah khanin a rawn chhuk thla ve leh mai a. Helaia tui ka hnung a rawn dai pawp pawp hai hri em a tia, hre nang ka tia. Ka hnungah hian tui hi a rawn dai phei pawp pawp a, ka va en a engmah ka hmu si lo, ka rawn chhuk thlak san daih a ti a, a ni tak chu kan ti. Kan insiam mawlh mawlh a, kan chhuk thla kha mi zui thla ve ta a ni. Hetiang kan inzui dan chu ban hi inban ta ila, kan inban pha ang. Khatiang deuh vek khan kan inzui tlar thla ta a ni. Kan light kha hei tunlai light chu Eng deuh ni hi every Aw aw sel thum ang chi ho hi aw tiang hi kan keng ve ve a thar hlak ve ve kan keng eng a en teh reng nen kha kan keng ania chuan kan chhuk thla kha kan nu hi hmasa ber a kal a a hnungah ka kal a kan thla mi zui tu chu kan hnung leh a rawn ka hnung leh a rawn kal leh ta hnai te tho a nih chu chuanin hei tuipui chhut thla te engemaw lui kamah chuan pal neuh neuh engemaw Aw a tam hi. Tiang vel hi ka kan han pal thlak sawt sawt phul te pawh kha te kan han pal thlak rik sawt sawt ang khan ka hnungah hian a rawn pal ve zel a ni. Ka va en thut thin a ka hmu lo tum kha phei chu ka hmuh tum lutuk khan hetiang ka ka leh hawi thut a ka hmu lo a mahse ka tluk phah leh nghal a chumi phei chuan maw. Chuan ka tho a kan kal leh ta chumi tui mui eu chhuah Thlen hma chuanin suar thui deuh pan te mai hi a awm a, ke ve thleng lek a dai hi a awm a. Chumi chu kan han kan phei dawn ta, kan kal phei ta, li lai kan thlen lai tak khan kan nupa hetia kan han kal phei kan inkar ma kut inban ta ila kan inban thang ka tih kha chutiang khawp a inhneih ni si chu kan inkarah khan tui kha rawn pal tlang ta rawn dai phei ta a ni kha. Rawn dai Phone phei bawrh bawrh per chawk chuai chuai ni tui pawh kha mahse tak hmuh tur awm miah lo. La awm dawn mang e. Chu kan han dai kai kha kan nu khan in ti hian ti ta. Helaiah hian lui ka la ei zawng thin che sual an awm a niang a mi ti a. Emawn dawn leh a mak hle mai ka ti a. Chuan khatiang dai kai phei phuk a kan kalsan leh mahse Kan mi rawn zui leh zel tho. Chu chuan maw? Mai a. Chuan tui mi eu chhuah chuan kan riak ta tho ni chu haw tlang ta chuang lo chuan. A hlauh em em kha kan rilru khan lo awm lem lo a, kan lo chau ve deuh bawk nen khan tikhan tui mi eu chhuah chuan Aizawl pa ho hnathawhna an buk siamah chuan kan riak dawn kan riak ta. Chutah chuan kir leh lawk ka duh a. Thil pakhat han sawi mai ka neih chu kan kal lam atang tawh khanin Aizawl ho ina khatia an hnathawhna an vei vahna lawng kha an buk bul ah chuanin li teng sawl a ni ta, a li kha dian a teng sawl ta, chutah an vei vahna tur atan chuan pum siam sa hi an nei a ni. Chu chu a hmur pawh hetah vaukam an hlang kai daih a. Chuan keini pawh kan kal lam te pawn intihfai nan te hmangin kha a pumah khan kan intifai a, khatiang khan kan hmang a. A pum kha han lak sawn theih pawh ni lo chu a hmur pawh pawn lam an hlang a hlang an hlang kai ta daih kha nia maw. Chuan kan haw leh lampang pawhin chu pum chu la awm a ni tho a na. Chuan buka kan han riah dawn kan han riah lai te pawh chuan kan han inpawn tui ka zuk thal te pawh chuan pum atang te pawh chuan ka la zuk thal tho a ni chu kei pawhin chu ei leh in te kan han siam a chaw te kan han bar a tikhan kan mu leh mai a ni chulai pawh chuan a vei a vei a kan riahna bulah chuan zing khua lo var a a mak ka ti em em tak chu khami an pum dah kha Khutah suar mawngah khanin zingah chuan a lo awm daih a. A suar a lah khan mi pathumin kha an pum tuk a kha hnuk thla dawn ta niin a. A mawng thleng tur kha khawp khan chuan hnuh chhiat a mual pawh a awm ang a. Khatiang khawp khan hi harsa thawm tih chawk chawk mi pathum pawn an thlen zo ang em tih tur khawpa te tawh suar chhe lutuk tawh kha a nia. Mahse khati chung si khan him pialin a thlang leh li rawn chhun tu ah tak khan him pialin a lo awm a nih chu mawni. A mak kan ti khawp mai a chu chu maw. Tui lian chuanin a la thei si lo ang a ti rawh kha nih chu. Tui a lian lo hrim hrim chu a kal tlang thei lo vangin suar pawh kha khata awm tawp kha a ni. Thung miah lo mahse kha suarah khan Mi pathum pawn chheih thla dawn se chheih hle a ngai ang ka tih chu. Chutiang chu ni a awm dan chu. Mahse him pialin zingkhua a lo var chuanin khulai khan lo awm a. Tin, mihring tan khawihna hun pawh ni tawh lo hrim hrim. Tui miau chhuah kan thlen thlak khan dar hnih thleng daih tawh a. Dar hnih bawr velin tui miau chhuah kha kan thleng thla tawh ania maw. Chutiang velah chuanin Engtin nge zanah khatiang tak khan a lo chet ni aw? Ka ti zing kan han tho a, kan han en kha mak kan ti khawp a, kan haw ta. In kan thlen chuan kan nu kan nu ina a pazawn te Pu Romawia te saw Sabualah chuan pakhaw sa thei pawl tak te pawh an ni ve a. Amah pawh kha hei enge veti department ah hian doctor niin ka hria. Tiang chu ania. Chu chu a pazawn ten nia kan leng chho a, a sawi chhuak ta, kan sawi chhuak ta. Mi hruai phei chuan eee kal tawh reh reh chu vawi khat mah. Pawi mawi a, pawi han ti mai na aw khawchhak lampang mi tawngkam mawi lo lutuk nge khawchhak lam kan unaupa mawi a, lui dung a i zawng thin hi a awm a. Ni kum a tin ka hria kan awm hun lai khan chuan ni kum mai khan a ti. A eizawnna kawngah lenkhang zar a lenkhang zar a che sual a, a hla hlum a, inlar hun a nei a. An hmu fo alawm, an hre fo alawm, mi sabual mi pawh an kal ngam ngai hlei nem a lo ti a. Kal tawh reh reh chu. Ral atang phei chuanin amah te pawh an hmu thin alawm an lo ti a. A rapthlak chu chumi hmunah chuan han ti daih la, zawhna kan nei laia chu chumi tum chiah chu min riah. Ni lang. Hmun dang a kar dang angah te han riah nawn leh ang chi chumi hmun ngai angah chuan in nei em? Ni e, a kar leh pawn kan riak leh tho. Chu chu in tawng leh ta miah lo tihna. Aw, kan hre zui tawh lo. A nih chuan a dik dawn a nih chu a inlar hun a nei an tih Aw, inlar hun a nei a tia an tia maw? Chulaia chu a kar leh pawh an kal tawh chu an tia mahse kan eizawnna ber a ni ve bawk sia, kal lo thei kan ni si lo, hmun dang kan hre bawk si lo a. Khalai kha kan hriat lar a nih vang khan kan kal leh tho a mahse kan hre zawm tawh chuang lo a maw? Aw, In huaisen hle mai a. Engpawh ni sela, a zanin kan inkawmna bik atan a tawpna tur te pawh han ni sela, a thil han zawh mai mai che kan duh lai chu. Thawkhat lai khanin ropui chhip dai hrang an tih kha a keipawh Aizawl kal hian ka ding zeuh zeuh thin a, a motor te pawh a nung loin amahin a lir an tih vel lai kha maw? Khimi ropui chhip dai hrang an tih vel a khi a chanchin han hriat ve te nei mial lo maw? A khawi lai hmun nge? A accident na hmun lai. Vela kha hmana accident awmna an ti a Covid lai mi kha aniang maw? Aw. Ka hre, an sawi chu ka hria maw? Chuanin keimah tak chuan ka tawng lo a maw? Aw. Covid lai khan ramah khami pal tlang ngei ngei ngai khan khutah ramah dap chhuah leh ropui chhip inkarah hian ram kan nei a. Tah chuanin Covid lai khanin kan awm ve a ni lo ah ramah chuan. Aw. Kohhran Zawnah hianin thil tih tur tam tak committee te zan lampang thilah te hian han ti tih ho zawk ngaih chang te hi lo awm ve zeuh thin a, tianga han haw chho te hian dar hnih vel bawr te hian chuan ka haw tha fo a, mahse keimah tak hian chuan ka hre ngai lo a, mahse kan thianpa erawh kha kan thianpa Ruata Aizawl mi khi nia, chu chu covid lai khan motor hi kal thei a awm lo vang khan dak hi a dan thei lo a ni, chu chu Dak rawn dah hian thian paruata chu rawn kal thin a, mahni tah khan a lang thin a, zanah hian a haw thin a ni. Keini te nen pawh chu rama awm kan nia, tumbu te leh thil chawhmeh awm ang ang te hi chu kan inpe thin a maw? Chutiang te chu kan inhriat dan te pawh a nia. Tum khat erawh chu mak a tia ni pawh khan a sawi a, a kal ngam ta lo a. Chu mahni tah hian a riak ta ziah mai a, thil pawh kan tih te kha Kan inhriat fuh lo phah deuh a, kan thlai lak te pawh kan la sual a, chhan chu haw leh mai tur kan rin kha lo haw ngam tawh loh vang deuh kha lo nia. A hriat dan kha heti hian a sawi a, Khumi kawrte chhoveng nula sawmi ropui chhip khawdai khumi piah hmunpui rawn pen chhuahna tak khu a che sualna a nia, a che sual a che sual lai pawh chuan kei pawn a nula chu ka hmu tho a maw? Ram kan kal a, thing kan va phur a, kan haw leh lampang kha In kan han thlen khanin chem ka theihnghilh avang khan va lak leh ngai vang khan ka va kan va let leh a, kan pa fain kan haw leh lampang chuan chu kawrte nula chu two wheeler nen truck lian khan lo inti palh a, kawrte nula kha chu a lo chil kha a lo nia. Chuan kawng lai khan lo mut a, kei pawn a hmel te chu kan en ve bawk tho a. Chuan khami atang khan rei lo te ah khan thawm sawi chan ten awm a, Hemi kawng siam ho operator tunge maw hming an tih ho an theihnghilh tak kha kha a che sual ve leh bawk a boral ve leh a chulai hmunah chuan chuanin khata tang khan thawm kha an hria chutiang khatiang chu nia mi ka phur tih te ka motor a thi hmuk tih te ka ti nung lo chung pawhin amahin a lir char char tih te An han sawi an han sawi a, mahse ka hmu ve lo a, ka hre ve lo a, an sawi kha ka hriat chu ni ve mai a. Chutiang te chu, chu thianpa Ruata pawh chuan a mak ka ti khawp mai a. Ruakin chumi zan tak chuan ka haw a ti engmah phur lovin ani chu hei motor pick up in a lo kal ta a, a haw leh lampang kha ruaka kal ni si a kha number one pawn khalai zawn kha ka pawt hlei thei lo a ti. Ka kal hlei thei lo a, ka hlau khawp mai a, a motor pangngai lohna ni awmin ka hre si lo a ti. Chuan kan ti thin a, a tang thei lo, a rit em em ringawt mai a ti a. Chuan engmaw chen kha khalai khan a thui loh teh reng nen khami lai bawr te kha chu tawi te ni chung khan minute darkar chanve dawn chu ka tlan awm e ti hial a ni. Tawi te tak tak minute hnih tlan pawh a ni lo. Chu lai hmun a chu maw kual lai chu. Mahse kha ti chung pawh khan a tei rei niang a lir thei lo reng reng a ti a. Ta tang khan chuan a kal ngam ta lo a, Mamita rawn kal chang te pawh hian en laia kal loh hin chuan Mamita rih a hmak kha a ni mai. Khatiang te kha a sawi dan a kha nia maw. Mahse mi dang dang te pawh hianin an sawi hi chu ka hre tho mahse a ni ngei a ni lo hi chu ka tihsak thei lo a, ka zuk mu lo a. A chhan chu ka hre ve lo a, keimah hrim hrim hian ka tawn ve lo vang hian maw. Mahse mi thil sawi hi ka awih lo ka tihsak theih lohna lai awm a ka lo tawn ve tawh thil avang hian. Chutah thil pakhat kan rawlh leh mai mai duh pakhat a awm a, ngaithlatute na lo hria se ka duh em em pakhat ang chu. Khawvel hi lei an chhe dawng Lalpa ina Ruahmanna a siam a, ramhuaite chenna leh lalna ram tura Lalpa ina a din a nih miau vang hian ramhuaite awmna hmun lal ramhuai lalna ram a nia, engah nge miten an hmuhin an tawn lohin an hriat loh tehlul ang an ram a lawm. Chuti lai karah chuan tam tak te chuan an lo hmu lo pawh ni se, hmu tawk te chuan lo awm ve bawk ang chu an ramah na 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 te chuan tih hi ka rilru a ni. Nia, leiah khan a paih thla tlat mai a tiraw? Aw. Lei an chhe dawng a awm kan nia, ramhuai lalna ram a nia, tah khan chuan an mi leh sa te tam tak te pawh an lo awm ve pawh a nia nga, tin chuta ta Lalpan a koh chhuah tawh te hian an hmuh zui pawh ka hre ngai chuang lo a, Lalpa in hmang lo a, Setana rawngbâwl ni lem lo, hei nungchang that pangngai ang ngawr ngawr a, tia va nunna thatna ringawt angah pawhin ramhuai mi te hi a awm ve theih tho bawk sia. Khang velah te pawh khan thil awm thei nia. Chuvain an ram a nia, an ramah nunna an rawn hria lo hmu tawk te pawh an awm ve ang chu. Va in awih sak lo ngawt chin in ka hre lo ka ti a keimah chuan. A chhan chu ka lo tawng ve zauh zauh tawh a, hei chakai chhitna te pawh ka tawng a, khatiang khanin keimah ngei pawhin a khatia ka zui ang deuh anga awmna te pawh hi lo awm ve vang hianin a takin va hmu lo mai la thawm ri va engmaw neuh neuh te chu kan lo hre ve a. Chuvain an awm ngei a ni tih hi chu ka chiang a. Chuvain min an sawi hi chu ka awih lo sak ngawt lo. Ka ti ni chu keimah atang chuan maw? Aw ni e, heng lai rama hi chu a tawng an awm a, tawng lo an awm a, kei pawn khi mi ropui chhip dai hrang an tih lai kha chu a zana ka haw tumin keimah in two wheeler in ghost hunting han ti mai ila khatiang khan a thlarau sual vela te kha kan hau vel a, in lar tawh lo tur leh zin mi te tibuai tawh lo tur ang te khanin kan sawi ve vel a, mahse kei chuanin engmah kha ka tawng lem chuang lo maw? Khalaia kha amara chu a thawm reh tawh lam te pawh kha a ni bawk a, engpawh ni sela inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak a, i chungah ka lawm lutuk a nia aw. Keipawh ka lawm lutuk e.